chi bai levek ule tun tum chu in lei chi na lam kan hoyanga nu pa in then te kan tama tun la ya kha achan ni thei om te kan en ho don ani in nei na tlo lo na chan adik berang chu ka ti vek lawa ma se ngai dan te in lo siam the yan karon chop chuak ani a in ngai dan te point du le comment lama tin lo soi ve anga soitan ngal taila ama sa in nu pa in then na kan ti hi kan boina berani lawa a symptoms ron lang chuak kha ni thina ni video danga te po ka soi to a chung lama mu thei lo khan pon lama mu thei kha aron ra chuak thina ni kan taksa te po hian na kan nei thina kha kan nei na chan chu chung lama thil fel lo kha pon lama na angin aron lang chuak thina ni chu tiang che chu ni kanin nei na khan kan nu paka ra khan ti tur le ti lo tur te kha oma khang ti tur kan ti lo te emo ti lo tur kan ti thin te khan ngong aneya ara chwa chu in then na te kha aron thlen thin ti na ni tuna in then na thlen thei tu le nu panun ti nging thei tu thil te kha kan en ho don ani pakhat na ma sabera chuan kanin she chiang tok lo kanin she chiang ve emo kan ti po hian kan pon lam lan dan te emo pon lama kan du zong te khatiang te kha alo ni thina ni entirnan hei hi product alo ni ta a company siam kan hondon hian a product kan hmu ma hawin manual booklet kha alo om thina lekha bu te kha chuta chuan a function dan engkim a charge dan te a on dan a off dan te a siam tu te khan anron ziaka minon shil thina ni hei hi chiar pe si lawa shema sa si lawa kan khoi ve nok nok khan kan ti chia emo ani dan tur dikin kan mang thiam lo ta thina ni chu tiang che chu mishing po kan ni thina kan function dan chungril lama kan mamo in sheton lovin a product a hi kan in du a kanin mangai ni in kanin sia a kanin hong thot thota kanin she chiang kan ti ve po hian kan rong du zong ti velte kan ei du zong ti vel mai mai te kha lo ni thina ni mi pa le meichia ina an mamo hi in nei na bi ka chuan a sang hlak thei ani chumi in sheton lek lo chuanin kan in nei ve thot thota a sustain ta lo thina ni kan in nei na kha a tlo ta lo thin chu wangin apoimo ma sabera chuan kan in she chiang tok lo kan ril ru te kan emotion a te meichia le mi pa ina kan du hi video danga te ron soi kal ron tumanga mase mishing chu kan hrianga kanin ang theilawa reilo te in zui po dam chunga in nei te pon om tho ani mase heta ka soi om zia jok chu anin nei na kha a hlim omem mishiat pui si lo khan hlim lo na kha an lo pai ru teu ve thei tho ani kanin nei hun chung a rei zong a quantity ai chuan thil reng renga a quality a hlim omem kan nu pa kan hlimem ti lampang jok kha ni tuna kan soi chu panhina chuan shiat na kan nei tok lo solomon hian alo soi dai to a thu fing te bung som ni palia chungkwa kan tin chuan in kan din tina ang khalon ta se fin na in chu sakani a shiat thiam na in ti nge ani tin shiat na awangin pindan chu sumhlu takle du om taka ti kha in a om ati ni chungkwa din tur chuan fin na knowledge angai ni chu shia thiam na atul le a information a chan chu kan shia thiam lo chu kan apply theilo lir thei khal tur te khoi emowa na thok tur te hi chuan kanin pu cha na sa thei khop maya kan zira a kumtel te me exam te kan neya mase apoi mo ber mai chungkwa enkol le din tur chuan atam jok chuan le khabu pakhat po kan chiar pe lawani mishing dang chen pui tur khan nupui nei turin mei che chungchang emo pasal nei turin mi pachung chang pakhat ma kan zir chiang pe lawa fa enkol dan te thlatam lo te a khan kanin she thiam lo ton ta zung zel ta reng bokani kanin hmangai talawa te kanin ngaya diktak chuan kanin then na chan hi sual na tho setana wang po ni em lo ani
kan din tur chung kwa enkol thiam tura finna information kan nei tok lo wang zo kha ni atopa kan tong trai le vak vaka khatiang tura ni lawa entirnan scooty khalle enkol tur te po hian kan tong trai vak vak lawa lalpa min khalti ro min thiam ti ro kan ti vak vak lawa a khal thiam te hne na kan kala kan zir mai ni a thiam zok te kan in zir tir thin mase nupui pasal nei tur chuan mi thiam te thu soi te an zia te po kan ngai thla pe lo kan chiar pe mi alawa kan in du ton chuan kan in hmangai chuan tok hi kan ti em mai ni chu chu apoi chho ta thina ni lekha chiar tur atama mizawa te pona om to a thu soya te po mizawa thu soyan lo om lo ni pon sap thu soya te po hria thiama mol mol chu kan nei vek ani mase mi tam jok chuan lekhabu harsa taka anzia finna in phum tau po an ron chiar chhole thlap po hi an ngai thlapai chuang lo ani chu ai chuan ngai zong te in du tir dan ti vel bora khan an boi thina an en tam jok thina ni mase khang te khan information dikha apesi lawa nu pahlim na te khadiang tak tak kha asya thei chuang lo khang video vela khan chu wangin kan basangam ang hu kha alo ni le lo hnuwa khan kan hre chhom chho chawa apoi tur kha apoi zo to thina ni tam tak ten an soi thin chu thil chu kan ton phot lo chuanin soi ve vak vak thei ani lo kan tia ani lo ani kan lo in prepare na a midang har sat na nei to ten an lo soft dan kha kan lo hriat to na chuan kan ton ve huna khan kan chung kok ke chetur chom nung tur khan information kan lo nei anga hriat na kha kan lo nei to anga ti chuan kan in nei na kha kan chom nung thei jok don ani kan nu puite kan pasalte kai shoi tu tur kha kan ni thei jok don ani palina a chuanin kan information lakna a fu lo thin entirnan magazine ti ang rengvel man lai deuh chuan tun lai a chuan IG page ti velte FB group ti te thian te mithiam ni bik si lo in nei na hlo tling tak nei lo theu theu kha kan hanin zot vel thina kan hanin advice vel thin ta ni a fu lawa middle a hruai ang vel kha kan ni ta a phone chia po hi asiam thiam lo tu motor workshop a siam tir tum ang dei vel kha kan ni chu wangin mishing din tu chung kwa siam tu chu pathian ani a bible thuwa te po kan zong theya kan in zir theya kan hre thiam chi alawani po in soito angin a thiam te zia te an thu soya tang te hlim taka chung ko din ta te po va zo to phi apoi reng reng lawani tam tak chuan FB a nu panun group ate an chung ko har san na te an mi mal har san te an va zo dai thina ni kha mithiam mang lo khan kan han comment ta loi loya a thenin lo nui zata kha teng kha kan information lak na kha a fu lo thina ni ui vuldan ma athiam te kan zor shelawa vok vuldan te po chung ko phei chu apoi mo top kho ka ni a ramdang christian te thu soi ka ngai thlaka po hianin ti hian an soi thina pre marriage counseling hi an nei thina ni in nei ma thlakwa a hian an tan tir thina ke ni chu tiang kan nei ve si lawa zan khathil tu ate kanin hon thuta angai na kha a om lo ni a hnuwa boina tok taila marriage counselor ang top pan tur te kha kan nei le box si lawa kan lo nei po ni mai theya ma se ke chuan ka shelawa ma se kan va nei le na chu ko than upa te pastor te kan neya pusheki mate po hian pan thina pan she lo tur ani mi thiam te lir thei khal zir dona athiam sa nge pan na chang kan she ang khan chung ko din dona po hian athiam te nge adin te nge zir chuak te nge kha pan thinang u chapo lawang u shevek towa in ngai lawila mi pa hi an ni bik thina anin tipa a za ten la thina ni intipa taka chung kwa ke dara fatte tortir ai chuanin in pha hniam taka huaisen taka mithiam te ron la chung kwa hlim taka om kha a fin thlak zoka a christian zia bokani chumi atan chuan palina a zirtir na kanin petok lo ni ina ngai thei boka
kaushana te po sex education te hi kan hlam chhia deuem ti the ni a nupa lungrol taka chen tun dan ti te in ngai zon dan thiang hlim ti te tunlaya kan sianga mizo thalai jinga sex a hlor em ani heng te po hi Sunday school atang dei te pon kan tran chho the ani kan in zir tir chho the ani kan zir lai te a khan kan tel theya a lera tanga thoi chhum tum lovin abula tang khan kan in shil chho the ani nu le pa te pon fa te zirna sikul lama an fail kan hlau ang thluk zet hian chung ko ding konga an fail kan hlau tok lo em niang ti te po kha ngai to taila awareness kan nei le zol kha angai hle inalanga ni abikin mipa hi engkima khai pa anni na angin kan zir tir thatle zol bi khi an ngai ani melani pangana chuanin kanin honglo thin lutuk bok ni inalanga nupani hnuwa po soirem ngai lo tlwang deuh pur angkha ani vek theilawa mason duna diklo lai in siam rem dun kha angai thin ani ti dun na puitling takan nei kha apoi mo thin fo hemi tur chuan mishing in hong tak puitling tak kati chu kati tibur lawa in ngai thlak ton kha a fu thin ani kanin ngai zon laia kanin biak tam ang ho te kan ti dun tam ang ho te hian in nei hnuwa hian kan ngai tha thina kha poi thin ani in nei ma in ngai zon laia communication apoi mo ang che khan in biak tam apoi mo ang che khan in nei hnuwa po ala poi mo chhozel ma kan son dun zel lawa kan in da topa in nei ma a in kher viau si in nei hnuwa in hung top kan ni chuan a fu don lawa kan ta an ni to awang khan thlamon em tur khan ni lem lo thu soiduna a thazok in ko hmu dun kha angaya chu tiang tur chuan i ko pui khan a ko hmu ngam tur che ni a tin nangpon i ko hmu ngam ngei tur khan nei ta la in hon ve kha ngai ani chu ani lo chuan pakhat zokin beidon san hun kha anei che chuan a fu don lawa hemi bi ka hian mi pa bok hi an lu lul thina me chia chu in siam rem an thiam em ani chung ko hran da ya pon va in siam rem thei ma se an tor thei to lo to pa chuan an hoi kir san che chuan i kaule thei to don lawani chumi hun chu ngak kher su parukna chuanin in kher ton le thik na kara fa te emo chung te ne na in chia pia lutuk reng ang chi te pasal tam tak te hian an soi du don mi alawa ma se nu hau kha lo shil chewanga in pasal te hianin in fa te ngei te po hi an thik ve thina ni ma se an soin an tilang don lawa then khat pe chuanin anui za thlak te point te mai theya oi om lo te point te mai theya ma se fa te ngei po hi nupui laka an thik ve thina ni hei hi me che fing lan na tur takani a tam tak chu fa an nein an pasal te an kher lutuk to lo thina ni ma se an pasal te khan kher kha an lo la thalel ve i ngai sakna te i duat na zong te mangai na zong kha fa te a vek ni lo pasal te a po khan lan tir kop thiam ve kha a fin thla ka ni chu kan thenu pakhat hi a fing khop maya tiang konga hianin fa an nei to a pani ma se an pa ne na an thala khi dp a hian a mang renga tikhan status a te hian aron update thina ni chu tun lai mil deuh hlekin lo soi taila engkima fa te ti vek big lo tur ani chu pasal te kha arukin an lo lung oi lo thei an lo tilang ngam lo theya mundanga ngai sak tu le duat tua zon vai chuanin idem le viau si mai thei ani chuwangin pasal te duat thiam tur ani chu me chelam ve thunga hianin mi palam chung te an thik du viau pasal te farnu emo an nu le pa ti vel thik na ani ve thawa kha po kha nupui te aya an thu i zom zok emo i tran zok zel chuan thik anga langam si lo khan in nu kha alo thin rim ve thei thulai lak thiam kha ngai ni chu mi patan chuanin thik thu hi famasa nei to a hian a thin boka kan fa te ain a fa te aduat zok an duat zok ti ang reng kha boina thin ani tuna famasa nei to ilo ngai zong ani chuanin nei itum te ni chuan
lawin ngai to non le tala khatiang boina kha elama chon tur ani a tin nushon angchi phei chu anming hi athamo em ani engtiang po in va hmangai puin va duat pui po ni la an chung te mit le kan then om khoveng te mi da chuan nushon tha ni hi thil harlu tukani hei chu siam that ahara mizo society a hian abet ve shim ni na langa chu wangin in huamangem ti kha ingai to non le angai ani chu ato ber pasari na chuanin nupa in date ve thin hi kan mamo hei mizawina kan la practice vak lo ni ina langa nupa ni hnuwa po in ngai zon reng tur an ti thin ang khan nupa chawa hun man dun te emo chhuwa dun te in chung nge ya po then kha chuanin room sang te an nei lo thina ni in shiat po ol samlu tuk ang chia ten om thina kha nupa an ni to chuanin a hri om an ti ve thina ni atul ve thina room sang nei te khatiang te kha hei chu cheng hau kan la ni po in chung te khan hria thiam na chin te hun han pek dun ve te kha thiamila kan zir ve nga ya mau an ni awanga na thok reng pasal te kianga om man lo tura chhor reng ture mo ti te kha an lo om thina khatiang tura ni lawa in kung kai na nget le zual zo kan nei nan te an in nei na ti nget tur te khan kan pui thei ani an in nei chama te emo handain out ti rela ani lopon nupa chawa hotela ria chhuwa angchi te po namdang chuan khang kha an lo ti thina ni an fa te kha zan kha chautal te chu lo en ko sak ve in hun thol te han pe in han thla fal ve taila kha sex lam ringot ani lawa nupa in kung kai nan khan atang kai ve ani khang te kha ti chuan chung ko tang rual kha kan lo ni le mai don ti na ni ol he ti zong hi ni photta se ka video mino en saka wangin kaloma lepeka kanim hmule thodon ya